Tun hma atangin Tawngtai Bethel Camping Centre hian sawi a hlawh nasa em em mai a, tun hnai pawh hian he camping centre a awm eng emaw zat kha an tlan chhuak a, an rawn sawi leh na atang khan he camping centre ah hian hrehawm an tih hmel em em a, a awm a te kha an ei a chhiat bakah. An taksa that phah lovin Pathian lama inkaihhruaina Pathian thlarau lama inkaihhruaina a awm lo va, khawvel thil takin an inkaihhruai thin a ni tih te kha sawi a awm a ni. Tunah pawh hian mi sang chuang an awm mek a, tunah hian mihring thisen hmanga eizawng tiin a neitu Pu Zohminga hi rawn pawhna social media ah Facebook lamah anonymous member tiin an rawn puh a tun an rawn puhna hi kan ngai kan ngaihthlak ho tur chu a ni dawn a ni an inho ang. Te a hmasain chi bai leh vek ule. Hei Tawngtai Bethel Camping Centre, TBCC, an tih hi kan hriat deuh vek ka ring a. A tunah hianin sakawr tui chhunah khuanin an awm mek a ni a, a hma khanin chawnpuiah an awm thin a. Chawnpuia an awm lai pawh khanin mi han sawi deuh zeuh zeuh khan kai a, han hming chhiat lek lek chang te pawh leh boruak alh vak lai te pawh kha awm a ni. A chutiang chu nia, tunah hianin sakawr tui chhunah an awm a, sawi tak ang khanin sakawr tui chhun an awm hnu pawh hianin a mi sawi neuh neuh han kai chang te khan nei leh thin a ni. A chawnpuia an awm lai tanga sakawr tui chhun an awm thleng hianin a mi sawi neuh neuh a khat mawi tawk hianin an awm han ti la, a sual lutuk a awm lo e. Chutiang vel chu nia, hei tunah ngei pawh hianin a mihring thisen hmanga eizawng dik tak an nih khu tiin post an rawn siam leh a nia, hengte kan chhiar chho anga kan react chho anga, tin heng bakah hianin a khutiang laia lo awm ve tawh a khami experience tawh te ih rawn comment ngei te pawh kha hrut chhoh kan tum dawn ni, ah chu lampang chu kan content a ni dawn ni, ih chumi hma chuanin thil pakhat han sawi lawk duh ka nei a, hei kan thenawmah hianin damlohna deuh mai a awm a, ih thenawm khawveng te chuanin umm a dam chhuah kan ring lo a ni ti tawp mai la tawng mawi lo ni lo se ah amah ang a na ve ih lo dam chhuak lo te kan lo hre ve tawh bawk nen amarawh chu chutiang ang rilru kan put deuh lai chuanin a chhungte tan chuanin ih beiseina sang tak ah an nei dawn tih kha a hriat a chutah chuanin ah mi pakhat hianin a chhungte bulah in fapa hi a dam leh ngei ngei dawn a a dam chhuak leh dawn a ih ventilator te pawh hi phawi miah su tih khanin a chhungte bulah lo sawi a ni. Tichuanin chu damlo kan thenawm pa chu nimin piah khanin a boral ta a, ih kan sawi duh chu heng zawl nei der ho hianin thihna lampangah tak phei chuanin lo inrawlh lutuk lo ula ka ti, ih hei sap sap ho chuanin expectation hurts an tia awmziah chuanin ih beiseina hianin natna a min siam a ni tih te pawn let ila dik awm e, ah tikhanin a dam leh dawn a. A dam chhuak leh dawn a, ventilator te pawh lo phawi suh u tih khanin a chhungte kha nasa takin beiseina a siam a ni. Aw, a hnu lawkah an boral leh bawk si a, a chhungte nat dan tur te kha han ngaihtuah ta ila hei zawl nei der tam tak an awm a, thihna lampang erawh hi chu a tawp chian em avang hianin kan zawl nei der te lo inrawlh lutuk lo turin kan chah a ni, lo en fuh vein awm tak hlauhin. Tichuanin kan topic lamah han lut dawn ta ila. Sawi ang khanin mihring thisen hmanga ei zawng dik tak an nih khu tiin a tawp an rawn khar a, hei hi April ni 23 a an rawn post tawh kha a ni a, nimin piah a nih chu kan chhiar ang. Tawngtai Bethel Camping Centre Zohmingthanga khuan hei Zohmingthanga tih hi ih a neitupa Pu Zohminga a ni a, palian deuh mai sam sei a ni. Aw, Zohmingthanga khuan mihring thisen hmangin ei ka zawng lo a ti tak na a, khu hawmah khuan tumah awm lo ta se engtin nge ei an hmuh tak ang? Ei a hranpa ei zawng hman khan ni lo a ni, kan ti phawt teh ang. A chhan chu addict a sang tel, a sang dawn dawn tih te enkawl an nei a, a hranpa hna va thawk a, Khatiang hun kha chu an nei lo ni. Ti phawt teng an mahni tanna lampang ni loin ih khata mi ina thil pek an rawn tling khawm kha an lo ei ve mai kha a ngaiin ka hria. Aw, a fate a fate ni se phai lamah a dah vek a. An dawr chah atang ringawt khuan mi pakhat atang ringawt pawh. A let thawk thawkin an hlep a, a ti a. Hei hi dawr chah a tih hi ka hrethiam chiah lo a, amarawh chu ka rin dan chuanin ih camper in thil lei duh nei khanin ih khalai duty gate duty emawni te kha dawrah a tir ang a, chu mite chuanin a let deuh thawk thawkin an lo hralh chhawng leh te pawh a ni maithei. A tak tak a nih chuanin ah hei hi chu a lawmawm viau dawn loh a ni. Eng pawl pawl emaw in a nuaih a nuaih chuang an pek phah reng bawk a, chhete mah home tan an hmang chhuak leh ngai bawk si lo a ti leh a, hei pawh hi a zia lo khawp mai. A chhan chu pawl hrang hrang te khanin home tan tiin pawisa an rawn pe a, chu chu home tan an hman an hman leh si loh chuanin ah a tha lo em em a. An lo thih palh pawn vawi khat pawh tawngtaina a hman sak ngai bawk hek lo. Lays leh chips expire tawh company lamin an donate pawh a hral leh duh zel an nia. Chi tak ngial pawh room tinah a sem thei lo a nia, nuaih chuang dawng bawk si khuan a tia. Hei a rawn post tupa hianin a hre chiang viau mai a, anonymous member angin a rawn post a, tunge nih kan hre thei lo a. Ah hetia a rawn post kan han chhiar atang hi chuanin ah amah hi khulaiah khuanin a lo awm ve tawh a ni tih kha a hriat thei a ni. Engpawh ni se, inchhiar chhunzawm teh ang. Chawhmeh ni se chuti bawk addict leh zungawl vei hi awm lo ta ilang a buai ve ngawt ang. Addict hmang tangkaiin a hausak phah ta chu a nih khu. He pa hi Pathian thu ni se sawi tur em em a hre bawk si lo. Mipa room a tlawh ve ngai miah loh laiin hmeichhe room ah chuan a kal reng zel bawk a. Tinglai mipa room a tlawh ve ngai loh laiin hmeichhe room a kal kual reng bawk a a tih hi chu ih hetiang lampang deuh an sawi hi chu tun hmain ka lo hre tawh. A khu bak bak a mihring hmanga eizawng. Naupang pawh admit theihna home ah mihring hmanga eizawng dik tak a nih khu. Court lehkha in zula court lehkha in zula chhuak vat rawh. Hei a Mizo tawng rawn hmanna hi ah min lo hrethiam ula tlem hianin ah a rawn ziak dik lo deuh a chuvang chuanin ih chhiar sual palh te kha awl em em a ni aw. Mi mida zat lutuk zo hming thanga a nih khu a ti a a post tupa hi a lungawi lo hle a ni. Tawngkam a thiam teh mai a nia, inhneh tir miah suh. A thusawi pakhat mah kha awi lo tawp la, i lak chhuah loh nan dawt bak a sawi dawn lo a. A home hming vang ringawt pawh khuan that duha camping pangngai emaw tia in admit ve ringawt inchhir tak tak an tam mai. A home hming khuan mi a bum lut hnem tawh lutuk ringawt An han lut chiah chu Jebet Jail nen a danglam teh chiam lo. Hei tiang lai Jebet Jail a tih hi Burma rama mi ah khawvela jail ih rapthlak leh ṭih bai awm ber an tih kha a ni. Inchhungte an awm a nih chuan in la chhuak vat dawn a nia. Mihring awmna chi a ni lo. Hmarcha pum khat pawh home neitupa khuan a tum lo. Mahse, home a awmte avang erawh chuan cheng nuaih engmaw zat a dawng reng thung a tia tiang lai hi. Ngaihtuahna ti thui khawp mai a, khami home tana thil rawn lut si, home tana hmang si lo lai kha ih ngaihtuahna ti thui tak zet zet a ni. Buhfai ni se sorkar atangin a thlawnin an dawng char char bawk si a a tih lai hi ka hriat lai kha chuanin umm an dawng chiah lo a, tunah hian an dawng tawh te pawh an mai thei, hei chu ka hre lo le, hei hei hi tira ka rawn sawi kha a ni. Ahh mihring thisen hmanga eizawng dik tak. A nih khu a ti a, ah a rawn chhuah che khawp mai a, ka ngaihdan te ka sawi hmain hetiang lai hi en phawt ila thla hnih kal ta khanin TBCC atangin mi sawmkua pasarih ngawt an tlan chhuak a, an tlan chhuah chhan kha khang te vang kha ni em in en phawt teh ang. LPS thlirtute chibai ule. Ruihhlo ngaite enkawlna hmunpui Tawngtai Bethel Camping Centre, TBCC, Sakawr tui chhuna enkawl lai mek mi 97 te chu an awmna hmun a tawt em avangin tukin khan an tlan chhuak. LPS palai zawhna chhangin TBCC hotu Pu Zohmingthanga chuan Centre-a an enkawl lai mek mi 97 te chu tukin khan an tlan chhuak a, tlem azawng chu an hruai haw leh tih a sawi a. Hetianga an tlan chhuah chhan ber ni a lang chu Centre tawt lutukin a hrin chhuah nia a lan thu a sawi a. Tlan chhuak ta te hi riahna tura room chang ve lo, biakina riak thin te an ni a. Hengte avang hian inrawt phurin a huhoin an chhuak ta mai nia a lan thu a sawi a. Mi thenkhat te chu centre ah hian an kir leh mai a rin thu a sawi bawk. Mizo thalai te zingah ruihhlo ngai enkawl tur an tam em avangin Mizoram chhunga ruihhlo ngai enkawlna hmun te chu a khat hneh hlawm hle a. TBCC ah pawh hian nimin thleng khan mi 1240 vel an awm a. Tukinah mi 97 an tan chhuah hnuah pawh mi 1140 vel an la awm a ni. TBCC hotupa Pu Zohminga chuan an hmun hma hian mi sangkhat dawl zo lo mah se, nitin lut thar an awm reng avangin mi sangkhat chuang fe chu an inhnawh luih a ngai thin tih a sawi a. Nitin hian mi sawm bawr vel centre ah dah luh thar awm ziah anga chhut a nih thu te, course zo chhuak leh lut thar hi an inpel zut reng tih a sawi. Mizorama ruihhlo hluar zel ti rem tura hma an lakna ah hian Police, Excise leh Central yma te chuan Aizawl khawlaia drugs addict te an khawm thin a, chungte chu centre hrang hrangah dahin TBCC a dah luh hi an tam zual hle nia thudawn a ni. Kha tunah khanin an tlan chhuah chhan nia rin chu room tawt vang tih khanin a rawn puang a, kan play deuh kher na chhan chu he tiang lai comment hi ka chhiar duh vang a ni. Hei hi kan ti lian dawn chhin ang e aw tikhanin thlirtute pawn kan lo chhiar pah ve thei awm e. Kan lo sawi ve lawk Tluangtea ka nia ka thianpa phone atang ka lo comment ve ang e. Tlan chhuakah ka tel ve a, kan tlan chhuah chhan chu room tawt vang ni loin in enkawlna hi kan sawi phawt ang a, thak hiah pilh vanga pem hnai la ringwam, hritlang luna khawsik leh a dangte, heng hi enkawlna mumal a awm lo a, damdawi tha tura ngaih inpek tawp a ni a, khawsik tlun hlawk hlawk pawhin dawlaw nachhawkna maw mum khat leh mum khat teh tlawng a nia chhawk ngaihna a awm lo, a tuar tawp a ni mai. Ah chuan ringwam leh pem hnai la, pan hnai la te pawh dressing a ni deuh mai a, damdawi min pek ho lah hi kan chah luh a nia, mahni course ei tur pawh kan ei hman ngai lo a, kan kawl thei lo bawk a ni. Chuan interview hian chhungte bulah natna leh inlak chhuah chungchang hi sawi an phal lo a, sawi luih chuan action an la thin bawk nen, damlo chunga thil tih ngai tih zel a ngai bawk a, chuan thak damdawi tak ngial pawh kawl an phal lo a, Ka luh tirh lam safar a dam chhoh khan pum tha lo chawkawng lawng na hi a lo chhuak a, nili ka tuar a, damdawi ka dil a, min intir a. Pum dawi awmzia a awm lo, ni sarih chhung ka tuar dam thak a, chuan kena inkhawmna a puak ngai te pawh an chhuah duh lo a, vung te pawh enkawl dam an tum a, an beidawn hnuah an chhuah a, a then chu mual an liam phah a, ka thianpa pawh nikum khan a lo chhuah atanga Kar hnihna velah a vung vangin a thi a, Audi angin an lo sawi a, a lungawi loh thlak khawp a ni. Chuan interview thei deuh ho hi an duhsak a, room hrang hrangah hian a duhsak bik hloh zawng deuh te hi an nei a, tui lah ni se a tenawm si a, nimin khan kan tui in leh hman thin an pipe thlakna lamah kan kal a, kan han hmu chu a lo chawp hlawm hle a ni, hrisel ngaihna a awm lo hle a ni. Boxer suk tel ngai nen inbual nan no 12 kan han hmang mai chu fai a har khawp mai. Inbual lah hian thak hi a phung zel leh nghal a, pawn lama kan neih loh hi kan nei sup sup mai a ni. Ka chhungkhat te awm nan hian ka phal lo tawp a ni. Ka mi huat ber pawh ni se, tun kan chhuak hi kan tan vanneihna a ni ringawt ka tia, kum upa lam natna nei an sawi pawha an ngaihsak lo te kan chhuahpui a, An lawmpui awm hle a ni. Interview te hian kan chah loh pui pui te an lo chah tel bawk a, dal leh hmarcha pum hnih te deuh a chang leh Nutella cheh sawm te, mahni phei chu changel te kan hmeh tel a, a tui lem lo khawp mai tia hi chu changel hi chu tui ka ring chiah lo. Ah awm ve chhin ula a hreawm zia in hre mai ang, ka sawi peih tawh lo, a dang pawh a la tam mai. Nikum Christmas dawn khan nuai nga leh tlem mipui tan kan dawng a, a hmanna kan hre lo. Vawk pum hnih kan dawng a, a phisin ih pahnih zing lamah kan hmeh a. Hei an pawisa hman leh zelna hi an lo hriat hi an tum a man ni aw ka ti ve deuh a hemi khuta zuam te pawh khuan tah hi chuanin ih ka tan bik lem lo camper ho hi maw. Tlai lamah bawm darin Tilai bawm darh a tih hi ka hrethiam chiah lo a, ar thi te chu kan hmeh tel a mai zel leh nghal a tia ar nung lai kha chu hmeh theih bawk si lo a ni. Tuinu ten kan inbual zeuh zeuh a, khawlumah phei chuan hremhmun a ni mai a ti a, nichina post kan chhiar leh tuna comment kan chhiar hi a inmil viau a, a LPS ina chanchin thar a rawn puan a zawk hi a inmil ta lo a ni. A tu hi nge dik anga tu hi nge dik lo ang ih a hriat mai lo a ih. Lehlam lehlam site a han sawi kan duh a, pakhatnaah chuanin TBCC lampang site hi han sawi dawn ta ila, hei drugs addict chhungten an enkawl theih tawh loh, an control theih tawh loh hlir mi sang tel kha TBCC ah hianin an awm khawm a ni. A tam an tam dan chu ngaihtuah ula chhungten pakhat pawh an enkawl theih loh kha an ni an ni TBCC hianin mi sang tel an lo enkawl a nia, chuvang chuanin mi zawng zawng kha tih lawm theih dawn lo a ni. Tih kha hriat a pawimawh a, tin Ahh nuam sa tauh a awm hi an tum ni bawkin ka hria chhan chu addict an nia an insiam tha dawn a siam that an tum a chuvang chuanin hrehawm an tawrh te pawh kha a ngai ve a ni aw ahh chuvang chuanin five star hotel ang mai awm kan lo tum kha chuanin thil kha dik thei dawn lo a an sal tanna atangin chhan chhuah. An tum a, chuvang chuan hrehawm an tawrh ve ngai. Aw, kha kha TBCC lampang side chu ni ta sela. Tin, a side leh lampang, ih camper lampang side, khami addict lampang han ti mai la tawng mawi lo ni lo se. Kha lampang side kha han sawi ve leh ta ila, tikhanin mi tlawm ngai pawl leh mi thahnem ngai ten ih khami home tan khanin pawisa an rawn thawh khawm thin a, an rawn donate thin a ni. Khang kha camper ten an chan loh lai tak kha a fuh loin ka hria a, tin damlohna chungchangah khanin enkawlna kha tha lo hlein ka hria a, chhan chu addict an ni a, eng emawni an damdawi tih an ngei chho ah khanin damlohna hrang hrang an tawk chho dawn a ni, khatah tak khanin damdawi kha awm that a ngai ka ti a, kha ih anmahni pawn an rawn sawi a, an khawngaihthlak em em a ni, ih addict an ni a. An insiam tha dawn a hrehawm tam tak chuan tawrh ve ngai. Amaherawh chu an dam loh laia khami ina chhawkna hah ang chi te pawh kha duh ang khanin a tha lo hle tih kha hriat theih a ni. Khatai erawh kha chuan camper lampang te ka tan khawp mai a, khami chin kha han duh tawk dawn ta ila duh angin thu te pawh ka rawn sawi mum nalh lo deuhin ka hria. Engpawh in se kan hriat thiam vek tho ka ring a. Heti chin ah hian duh tawk ila side a side b a rawn awm turah a ngai ila nakinah thu chiang zawk an hre thei turah a ngai ang.